Rawn phung tawh a, kha a thil tih theihna kha hmang chhuak tawh turin Lalpan tunah hian min duh tawh a ni. Chu chu i chuvang chuan hun a lo kal zel a, hun kal tawh kha chu hun in a liam pui vek tawh. Tunah hian tuna Lal thu chu tun atan a tawk, tun hun hi eng hun nge? Chuvangin a pawimawh tawh a nih chu tun hi. Chuvang chuan i a taka kan kan tawh zel mahnia hun hma lam kha chu ka sawi dawn lo, tun zel mahnia. Eh tui eh a mak khawp mai tui hi an rawn sem thin a connection kha mahse ih thla hnih vel kha min pe tam tawh lo a a hmingin an rawn tia a tawp zel a chuan ih kan in kan luah ngam tawh loh pawh kha kan luah leh a dawrah saman ih mobile siam nan a hmang a keiin ah mahni in leh hlim nan ka tia ih. Ei chawp vel ka ti mai mai a tikhan va thut nan a hnuai kha luah min dil a e chutiang ang a inmamawh chuan kan tia kan luah tir a a hnuai leh nen chuan tui kha an nghei ta si an mang ang lutuk kan ina mi va thal ro te ka ti a piah lawkah kan awm leh tawh a chuan kan ina mi te ka va thal tir a chuan ih tui 20 man a hei a phase ang te khan an la ka khawngaih lutuk a. Chuan ka va kal ta a, dawrah chuan ka va kal a, umm vawiinah hian Lalpa tui min pek ngei ngei a ngai, kan in luahtu ten tuen nghei kan mang ang lutuk keini pawn kan nghei, chuvangin bathroom a hman tur leh thingpui a chhuan tur tak ngial pawh a awm tawh lo, tunah hian vawiinniah hian i thil tih theihna rawn lantir rawh, i ropui zia rawn lantir rawh, Eliza pawh kha a tawngtai a, kum thum leh chanve ruah a sur lo mai lawm. Chuvangin a tawngtai leh a ruah sur turin ruah a rawn sur a, leiin rah a rawn chhuah a, chutiang chuan i thil tih theihna min hmuh tir rawh Lalpa ka ti a nih chu i a ta ka ni bawk a, chuvang chuan engkim neitu a nih avang khan ka huai bawk a, ka ngen ngawl bawk a, umm ka amen atanga rei lo teh khan ka kawtah khan tui rawn chik chhuak ta mai nih chu a va han ropui tak em Lalpa ropui zia chu kha kha i. Fim em em mai kha rawn chik chhuak a ni. Tui a ro em em lai khan lam lian hnuai atangin ka kawt kai bul chiah khan tah chuan umm mama tui phur siam ang ka tia bawng tu thlawh a rawn la a siuah dur nen khiat ang ka tia chuan a rawn la hi a suah dur in an tia tikhan hei a bah a fi a nu zawng hi kan paih zel ang a rawn fim mai ang ka tia chuan a rawn luang fim zel a tikhan. Englo lian pui hi pian a rawn a rawn tia ti khan eng nge bottle lian chi ang kha tihian a zuk vit eh a nia a rawt ang a pian a zuk tia tihian pipe in a dawh thei ang a tia chuan pipe in kan dawh ta a tah chuan kan bucket zawng zawng kha kan dawh khat a inhnuai te kan dawh khah tir bawk a a hnuai ber te kha chahbi an dah a ka an awm lo na a chahbi in ka hawng a an an tui nei lo vek kha ni sia an bucket zawng zawng a ruak zawng zawng kha ka la chhuak a ka dawh ta vek a kan barrel te pahnih inchung ami kha kan la thla bawk a kan dawh khat ta vek a ni tichuan eh Pathian ropui zia hi i rawn en rawh ka tia lal phen hi ka ko a nih chu a rawn tlan phei rang lutuk a aw i lo thleng der alo ka ti a mi ai khan a rawn thleng hma a mi rawn dawh pui hman a nih chu tichuan ah mak hi ka ti em em mai a ka ṭah te a chhuak Lalpa a va ropui em ka tia tikhan hei a tawngtaina tlawm te mai kha a taka min rawn hmuh tir avang khan ka lawm lutuk ka ṭah chhuak a nih chu. Tichuan, ih Bible thu rawn lang ta a, hmeithai rethei eh Sunam nu hmeithai khan a pasal in a thih san a, tichuan eh a fate pahnih kha sala rawn hman an tum ta si, tah khan a mang ang lutuk khan eh Elisa hnenah a va kal ta a, ka pu ka mang ang em em mai a tunah hian i hnenah ka lo kal a, ka fate pahnih hi sala rawn hman an tum a, i bawi. Lalpa ṭihtu kha ka ka pasal kha min thihsan si a, ka hmang ang em a ka lo kal a ni a ti a. Tah chuan e enge ka tihsak ang che, inah enge i neih a ti ta a. Tah chuan engmah ka nei lo, sahriak um khat chiah ka nei a ti ta a ni. Tah chuan inah va haw ta la. Thin i thenawm te bur zawng zawng bel zawng zawng va hawh thawm vek ulangin tichuan kawng inkhar khum ula a ti a ni. A ti ang chiah chuan an va ti ta a, faten bel zawng zawng khan rawn hawh ta, inchhungah kawng an inkhar khum a ti khan sahriak kha aw a khat apiang kha dah hrang hrang zel rawh u ti ta, sahriak un khat lek atang khan sahriak kha bel awm zawng zawngah khan an han thal ta nih chu an dah khat dah hrang ta zel a ti khan tah chuan eh a khat zo ta a, bel dang kha han la reh leh rawh u a ti ta a fate hnenah khan tah chuan eh bel dang a awm tawh lo kan la vek tawh an tia tah chuan a tawp ta a ni ka hriat chu. Tichuan Pathian mi hnenah chuan a va kal leh ta a hei nu chu ta i sawi ang chiah chuan kan ti ta a a va ti a eh va zuar ula tichuan in va hral ang a e ka lei batna ka a lei batna ten an ti ni lei an a lo ba a nih chu khami kha in lei ba zawng zawng chu va rul ul angin tichuan a bak chuan i fate nen va khawsa rawh u ti ta a ni. Chutiang ang chuan chu thu chu rawn thleng tawp mai ni chu a va mak em ka ti. Kan pa in min thihsan tawh a keipawh kan in neih ve chhun ber kha tikhan a min a a chim dawn ang tia thenawm te in kha a chim thla dawn si a in concrete in lian pawih mai kha tian a tla hniam a an khan an buai em em a mahse engmah kha ka lo hre lo va tah khan nangni pawhin chhuah ngai hei a chim chuan nangni pawh pawt vek dawn an tia lai te kha a thi ve a ai kan step chhuk kha kan ruah kan hmun dangah kan awm san daih a ni tah chuan mahse tunah chuan e mahni in enkawl ve ngai kan tia a hnaiah kan va luah ta a ni mi in kha chuan chuta tang chuan in chu kan va luah ta a miten an rawn luah ve leh ta tikhan khatiang ang khan a ni e mahse ka ka mang ang lo reng reng a mak lutuk ih khatiang ang khan Lalpan min la humhim sak ṭah ṭal a nih chu kan in pawh chu a chim dawn an tih a pawh chu chim leh lo chuan Lalpana min han ih enkawl zia leh kan pa awm tawh lo va ka fate ka tu leh ka fate ka enkawl an ngai a tichuan khang ka tu leh fa ah te pawh khan Pathian ropui zia a rawn lan nasat zia mai chu a tak zel a hman tur kan tih kha Pathianin thuthlung atan min Ih ih keimahni ah thuthlung a dah a, keimahni ah thu rawn thlung tawh si a. Chuvang chuan kan ke len atanga chhip chhuak thlengin thinlung chhungril ber thleng hian Lalpan min luah kha a duh tawh a. Chuvang chuan a thu hi a tak tawh a ni. Chutiang ang chuan ka ka fapa pawh tikhan a sal tanna atanga chhan chhuah ngai a, Lalpan mi chhan chhuah sak a, chuan an accident leh a, helaia dar ruh a tliak a, helaia a awm ruh hi tliak bawk a. Damdawiin ah ni thum kan awmpui a, ka hruai chhuak a, ih na kha tih ka hmu thei lo a tia, umm kan tawngtai ange ka tia, chuan ah a mu ta vang vang a ni, chuan ih khawvel lama an tlan kha chu kan fate chungah pawh hetah ih a dang dangah kan va kal hman loh lai khan ka fate chu ka fate an sal tanna atang ka hruai chhuah phawt an ngai ta a ni chu tichuan ka fapa chu tichuan ih hmeichhe lakah a buai ve a khami kha hruai chhuah ngai si a tah chuan Lalpa hnenah ka thlen tawp a Lalpan remchang takin tikhan i rawn chhan chhuah sak ta a tiang chuan ama chungah khan Pathian thil tih theihna kha a rawn lan zel a ngai ta a ni chu chuan ih a. A inkhawm ta a ti chuan a inkhawm ta a tikhanin a inkhawm tur kha thutthleng ah hian chhung inkhawmna nei ang u ka tia bible ka chhiar a ka tawngtai a tah chuan an tawlh kha na che tha thei lo kha a hlut ta tawp a hlut hlut tha ta a a na lam khan tian a han tuai a na ti lutuk khawmaw ka tia na lai tak kha tian ka va khawih leh a. I i dam nghal ang tikhan i inkhawm leh thei ang ka tia tikhan chaw kan ei a tikhan chaw eikham a inkhawm leh a dam leh nghal mak a nih chu ti khatiang ang khan chu chu lawm Pathian thil tih theihna Lalpan hmang chhuak thei tawh turin i a mite ah hian mi din chhuah tum tawh a heng ka thil tih aia ropui zawk pawh hi la ti ang a tih a van lawn dawn a a thun hnunung berah khan Putin rulin langa engmah in ti lovang. Thihna tur pawhin ula engmah in ti lovang, damlo te in ti tih chungah in kutin nghat anga an dam zel a, a ti a. Chu chu mi aia ropui zawk ti tur pawhin Thlana ni hi awm tawh pawh a kai tho a nih kha maw Lazara eh Lazara kha khatiang ang khan tunah hian a mite hian heng a mi thianghlim te kan nih chu nang mit helaia kal khawm zawng zawng hi Lalpa mi thianghlim te kan nih chu a thuthlunna te chuvang chuan hengah hian Lalpan a thil tih theihna a dah vek a nih chu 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 eh a awi a mak ka ti lutuk chu chu lo ni ta sela mahniah khan electric in a a man hlum tlangval kha kum 15 riat an tia then in 19 an tia kan pawm chak lawk khan lo nia mahse Sunday ah khan ih a ruang ni nia khutah ih Zonuai ah khan ka la ngai sia aw a ruang ni ah chuan kei chu ih ka kal lo vang a a thlan nghah ka kal ang ka tia chuan ka kal ta lo va a thlan nghahna chuan ka han kal a. Inhnuai an luah a, a chung kha in neitu, in lian pui mai neitu an nia, anmahni an an khawsa thei bawk a. Tah chuan Kohhran upa te pastor te an lo kal a, ah nutling nutling ah nei zo awm tak tak ho te pawh an ni, an rawn kal a, an awm khup mai ni chu. Tikhan kan han zai ta chu awi ha a chet hian an che lo reng reng a nih chu. A ro in an ro zia chu maw a mak lutuk a maw kut beng thei an awm bawk si lo a zai chu an zai mai tah khan mai ka taksa khan a rawn che ta nih chu aw umm kut ka beng a khan lam chhuak ta nih chu a laiah va lam kual an la ngai zui thim zingah pawh eng in chhi chhuak zel ang a tih kha maw chuvang chuan an mak khawp mai tikha. Ka ka awm huna ka din mai kha ka duh tawk lo, ka va lam chhuak kual ta pap pap mai tikhan nu pakhatin helai sirah khan kut a rawn beng ve, pa pakhat a rawn lut a, a rawn lam ve tichuan eh midang kha chu aw a chet hian an che lo reng reng, ka en thin a an che eih lo nih chu mak hi ka ti lutuk a, an va lo ro tawh em em a ka ti nih chu thlarau in a chhuahsan tawh nih chu a han mak tak em. Khati khawp a in lian puiah khat vek si kha ro lutuk tah chuan eh khuangpu ber kha a rawn ding ta a, thu sawi tur nei chuanin thu sawi ih rawn sawi rawn sawi rawh u ih zai pawh tui takin zai ila ti tui khan duh ve si mahse tui thei bawk si khatah khan eh Chu kawng min rawn hawn ta nih chu ka in ih thlahrung ang tiang hlau a niang chu rawn hmu nih chu khuang upa khan tah chuan kan han zai kan lam zo kha kan ding ang e aw ka tia kan ding ta le an ngaithla maw ngaithla lo maw kan sawi ta nih chu vawiin ni ah hian hei kan nau helai thi hi ih kum naupang te a ni mahse he khawvel hrehawmna leh ih chhiatna lo thleng tur lakah Lalpan a eh a hahchawlh tir ta nih hi a nu kha mang ang lutuk a nia maw tah chuan ih a mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni tih kha ka sawi chho ta a chu hmang chuan Krista a muhil tawh te chu an lo tho leh hmasa ang a, keini nungdam a lo la awm reng a te chu mitkhap kar lamah tih danglamin kan awm ang a, Krista hovin kum sang rorelin kan awm dawn alawm, ka lungngai reng reng suh in inthen rei dawn tawh lo khan tia nih chu a rawn hlim ta lutuk a nih chuan nu chu tichuan eh mak ang reng khawp mai tikhan ka han sawi a, vawinia hian Krista keimahniah hian Lalpan lal a duh tawh a, Krista sipai rual te u thawh har a hun ta. Thlarau hmun hnam Pathian chakna ringin thim lo kulh kan hriat zel ang tih kha kan sawi ta mai chu. Keimahniah hian Lalpan ram din a duh tawh a, keimahnia a dinna dal tur ih ih zawng zawng hi thin thlak vek a ngai tawh vawinia hian ka tia a mak lutuk tikhan an huai khawp mai a, an sawi ta pawm pawm mai ni chu tah chuan. Ka sawi atang chuan la hmuh vel kan sa naupang hruai a ngaih avang khan ka haw ta a ni min an rawn lut a ni chu kohhran upa pakhat chu a rawn lut a mahni thusawi kha a va tha ve a rawn ti a ka tia a tha man hle Pathian Pathian thu a nia a hunah ih min rawn phawrh a ka sawi nih kha ka tia chuan nu pakhat a rawn kal leh a hmeithai nu. I thusawi kha tha i rawn sawi tha lutuk a, kan thiante ho khan ka sawi tha ve ang a ni chu sawi tha thei sin ka ti a ka sawi vak ngat ngai tawp si lo a maw a ti khan tichuan pa pakhat hi a rawn kal leh a. Khawi lai changah nge kha i nge Krista a muhil tawh te an tho hmasa ang a tih kha lai chang i sawi kha khawi lai ziakah nge awm kha a tia aw rawh a ziahna lai tak kha chu ka hre tawh lo Bible ah khan a awm a heng thu hian lo inthlamuan tawn thin rawh u tih kha ka sawi kher kher a ni tah chuan mi rawn zawt a ni aw rawh Korinah khan nen aw ka tia a ziahna lai tak chu ka sawi thei tawh lo ka tia a ni tichuan ka zawng vel ta a ni aw tawrh ni minah hei Bible ka han tun Lalpa khawi hi nge tun hunah hian eng nge kan mamawh a Bible te hi a tha vek a a pum hian ei zawh vek tur a ni a mahse tun hun atana kan mamawh hi eng nge tih min rawn hriat tir rawh ka tia. Bible lian pui hi ka inchhawp a maw? Chuan a te deuh nen ken ken awlsam ah a te kha nia a lian pui kha chu dawhkan ah ka dah a tichuan kan zawng kan tikhan kan tawngtai zo kan kel oi a a nuam ta lutuk a Israel Israel fate kan nih kha hei tura kan vawiina thusawi zawng zawng te kha ih sar te khu Israel hlui te khu chu.